ole hei hi I hrenga em changkha misawina bit changkha kan ti sa phawin bitter gourd an ti chu ni khai em mai kha chuan behliang I hrenga em behliang chu sa phaw chuan PCNP an ti mo PCNP chuan adot le mi hi iscoot in huana jam tak thin kha iscoot hei hi squash an ti chuan anex le mi hi pangbal ania sa phaw chuan tapioca an ti ato pera chuan pudina hi misawin ahmin kan nei lawa ma se sa tong chuan garden mint tepo an ti ole tikhan video dang hian du ni chuan ka video hen lo lut la lo endon ya video tam taka